2015 ah meuh chuan kan khawvel hi tun hun nena khaikhin chuan hmun danglam tak a ni dawn. Mihring thiamna sang zelin kan nitin nunphung a ti danglam vek dawn a, kan ei leh in, hnathawh dan, engkim a ni ber mai. Kan duh emaw, duh lo emaw, khawvel changkanna hian min barh lui dawn tho tho a. Chuvang chuan changkanna leh hmasawnna te dodal ai chuan a ruala kal ve dan inzir mai a finthlak zawk a ni. Kum 2050 a kan awm dan tur kan thlir hmain khawngaihin channel la subscribe lo ten min lo subscribe ve ula, notification bell kha hmetin aw lah i dah dawn nia. Kan lo sawi zawh chiah notification bell hmeh kher te hi a ngai tawh dawn lo. Awl kha hmeh duhna rilru i put chuan a lo inhmet mai dawn a ni. Tha dawn hle mai em em a na. Computers, technology leh robot. Kum 2050 ah chuan khawl thluak nei, artificial intelligent, hmun tinah hmuh tur a awm tawh dawn a. Dawr nghaktu atan pawh AI vek an ni tawh ang a, pawisa lo dawngtu leh inline tih vel a ngai tawh lovang. Kan hrisel lohna leh kan taksa natna zawng zawng te AI vekin min enkawl tawh ang a, bungraw phurh leh thiar vel zawng zawng pawh AI in a ti vek tawh ang. AI chatbots leh voice recognition system te mihring tak tak angin kan dawrin kan inbe thei tawh dawn a ni. Robots zawng zawngah AI hi hman vek a ni ang a. 2050 ah meuh chuan robot ui leh robot dang te mihring min tihlimtu leh kan thian tha ber niin tuna kan ranvulh te aiawhtu an ni tawh ang. Thil siam chhuahna hmun, factory lamah pawh robot thlirin hna an thawk tawh ang a. Mihringte lehkha min zirtirtu, teacher atan an tang tawh ang. Eirawngbawltu, damdawi lam thiam, dan kengkawhtu leh hnathawh tur chi hrang hrang te robot vekin a thawk tawh ang a, infiamna ah thlengin robot an tel tawh ang. Kum 2050 ah meuh chuan tawng engkim lettu, universal translator, awm tawhin tawng thiam loh a awm tawh dawn lo a, tawng chi hrang hrang kan inbiak tawn theih lohna te hi a awm tawh dawn lo a ni. Sensors tam tak kan thawmhnaw leh kan chet tlatna hmun hrang hrangah dah a ni ang a, chu chuan kan taksa hriselna dinhmun leh kan tana tha tur engkim a hre thei vek tawh ang a, kan tan khawsak ti awlsamtu leh thil tangkai tak a ni dawn a ni. Computing lam pawh a inthlak danglam nasa tawh hle dawn a, 2050 ah chuan computer chak chung chuang quantum physics a innghat quantum computers kan hmang hman mai thei a, kan computer te a hma aiin A let tam takin a chak tawh zawk dawn a, tuna transistor based model te hi chu kan hmang peih tawh lovang. Mihring thluaka AI leh computer in chips hmangin hna a thawk ang a. Elon Musk-a Neuralink chips hmangin thluak lam chian lohna avanga natna awm thei chi hrang hrang, Alzheimer, Parkinson disease leh a dangte um bo a ni ang a, hnungzang ruh chhiat vanga kal thei lo leh mitdel te mit pawh a var tawh ang. He kan thluaka chip hmang hian computer kan control thei tawh ang a, kut hmangin kan khawih kher a ngai tawh lovang. Kum 2050 ah chuan kan rilru leh ngaihtuahna hmangin thil kan thunun thei tawh ang a, a thunun theih nan kan thluakin signal a pe chhuak thin dawn a ni. Kan taksa tha lo lai thlak nan khawl kan vuah te chu kan pianpui aiin a tha tawh zawkin a chak tawh zawk dawn a, mi tam takin kan pianpui aiin robot kut leh ke neih kan thlang tawh zawk dawn a ni. Hemi chungchang hi chu Alita film en tawh te chuan kan hrethiam maiin a rinawm. Bazar-ah khawl hmanga siam mit leh beng lei tur a awm tawh ang a, mitdel leh bengngawng kan awm tawh lovang. Kum 2050 ah meuh chuan AI ang chiahin hmun tinah virtual reality hmuh tur a awm tawh ang. Thawmhnaw hak chhin dawn pawhin a thawmhnaw tak tak ha kher lovin virtual reality hmangin a ha chhin thin tawh ang a, hmeichhe tan bik a awlsam hle tawh ang. Hmun hla taka mi kan be dawn a nih pawhin hmun khata awm ang maiin hologram hmangin kan inbe thin tawh ang a, VR platform hmang hian kan awmna hmun atangin thil tam tak kan ti thei tawh dawn a, kan in atangin khawvel hmun hrang hrang kan tlawh thei tawh ang a, khawvel pawn lam thlengin kan zin thei tawh ang. Transportation, Kan veivahna leh bungraw chhiar dan tur. Kum 2014 khan khawvel pumpuiah electric vehicle thar nuaih thum sing hnih vel register a ni a. Kum 2019 a nih meuh chuan electric vehicle register thar zat hi maktaduai hnih point pathum a tling pha daih tawh a. Kum 2050 ah phei chuan electric vehicle thar awm tur zat hi maktaduai sawm chuang ni turin chhut a ni. 2050 ah chuan kan automobile zinga a tam zawk hi chu electric hmang a ni vek tawh ang a. Petrol pump kan tih mai, gas station te hi hmuh tur a awm tawh mang lo vang a, charging stations ten a thlak tawh ang. Minute sawm chhung vel lekin kan lirthei te kan charge full zung zung tawh mai dawn a ni. Kan lirthei te khalhtu awm a ngai tawh dawn lo va. Tunah hian Elon Musk-a company Tesla ten an electric car model hrang hrangah autopilot system hi hlawhtling takin an hmang mek a. Society of Automotive Engineer Vehicle Automation ranking-ah Level ii automation a ni. Company dang Google leh midang ten self-driving technology atan hian pawisa tluk leh ding awn tam tak an seng mek a. Kum 2030 velah chuan Level 5 automation vehicle lar hle tawh tura ngaih a ni. Kum 2050 ah phei chuan steering wheel pawh nei lo car ah kan chuang tawh ang a, kan kal duhna hmun kan sawi zeuh ang a min hruai thleng tawh mai dawn a ni. Mahni inkhalh van leh truck sang tam tak ram chhung hmun hrang hrangah bungraw thiarin an vei sup sup tawh ang a, mihring tel ve a ngai tawh dawn lo a ni. Hmun hnai deuha bungraw thiar nan drone kan hmang tangkai hle dawn bawk a, 2050 ah meuh chuan drone tam takin kan mamawh leh kan thil chah te Vana thlawk, warehouse lian tak atangin kan awmna hmunah min rawn pe zat zat tawh dawn a ni. Drone te hi security leh surveillance atan mai bakah in sakna leh hnathawhna hmunah te, entertainment leh agriculture ah tangkai takin hman a ni ang. EVTOL emaw Electric Vertical Take-off and Landing Aircraft te khawpuiah veivah nan ber hman a ni ang a. Tunah hian EVTOL aircraft prototype chi hrang hrang enchhin mek a ni a. Duhthusamin la hlawhtling chiah lo mah se, hlawhtlinna tam tak an hmu tawh a. Nakinah chuan mamawhna a la san dawn em vangin eVTOL technology hi sumdawnna hlawk tak a la ni dawn tih zirchianna atangin an zir chhuak a ni. eVTOL hlawhtlinna atana beitu company zingah hian Uber pawh a tel ve a. Nakinah chuan Uber eVTOL te tuna kan taxi ang hian hmangin khawpui chhung kan kal duhna apianga kal turin Boruakah kan thlawk delh delh tawh mai dawn a ni. Tin, thlawhna siamtu company lian Airbus pawh hmalatu zingah hian an tel ve a, Uber leh Airbus leh company dangte hi an la hlawhtling ngei dawn a. Kum 2050 ah chuan he technology hi khawpui hrang hrangah hman a ni nasa tawh hle dawn a. Air taxi tam tak kan hmu dawn a, Mizopa in car thlawk thei kan tih thin ngeiah kan la chuan ve ngei beisei ang. Mahse, Elon Musk erawh chuan car thlawk thei lam aiin Leiverh lam a tuipui zawk a, tunah hian a company Boring Company te chuan khawpui hnuaiah hlawhtling takin lei an verh a, hetah hian traffic jam pumpelhin chak takin an kal duhna hmun an pan thei tawh a ni. Leiverhna sen so hau tak lo zawk a tih dan an hriat hunah chuan kan khawpui hnuai lam zawng zawng hi leiverhin a kaw chuk tawh ang a, kan inkalpawhna kawng pawimawh ber pakhat a la ni dawn a ni. Elon Musk-a thil tuipui tak dang pakhat chu Hyperloop system a ni a. He system ah hian kawng te chu tube hmanga siamin tube chhunga boruak nekna paih chhuah a ni ang a. Boruak nekna a awm loh chuan chak takin a chhungah rel a tan thei dawn a ni. He high speed train te hi darkar khatah kilometre 1000 chuanga chakin an tlan thei a. Los Angeles leh San Francisco inkar darkar ruk minute chuan minute 343 kal ngai thin kha minute 43 lekah a thleng thei tawh dawn a ni. Kum 2050 ah meuh chuan heng hyperloop te hlawhtlinna hi kan hmu tawh ang a, hmun hla zin nan kan hman ber tur zinga mi pakhat a ni dawn a ni. Mahse khawmualpui, continent, inkar a veivah nan chuan thlawk thei lam bawk kan la hmang leh ang a. Battery duhthusam an siam theih hunah chuan electric thlawhna kan la hmu ngeiin a rinawm a. Tin, tunah hian company tam takin supersonic aircraft siam chhuah tumin hma an la mek bawk. 2050 ah chuan supersonic aircraft hmangin kan duhna hmun kan thleng zung zung tawh mai dawn a ni. Thlawhna mai bakah hian Elon Musk chuan hmun hla zin nan rocket hman a duh a. Tunah hian rocket Starship hlawhtling takin enchhin chhoh mek zel a ni a. New York atanga London thlen nan minute 24 chauh a ngai tawh dawn a ni. Chakna thahrui, energy, Kan chakna thahrui, energy system, hi a inthlak danglam mek a. Tun hnaiah solar power neihna man kan thiamna, technology, san zel vangin a tla hniam nasa hle a. Solar siamna hmanrua, equipment, te kum 2010 nena khai khenin 80% zetin a tla hniam tawh a ni. Thli chakna, wind power, siam chhuahna hmanraw man lam pawh a tla hniam ve tho a. Hetianga energy siam chhuahna man a tlak hniam vang hian tui alh thei leh lung alh thei man aiin a tla hniam thuai dawn a. 2050 ah chuan kan energy te hman nawn theih, renewable energy, ni leh thli leh tui atanga kan neih te kan hman dawn vangin duh tawkin power hman tur kan nei tawh ang. Ka rin a thim leh ta, khawnge mawmbati tih a ngai tawh dawn lo a ni. Tun dinhmuna renewable lama harsatna kan neih chu a siam chhuah lam ni lovin a dah thatna lam a ni zawk a. Mahse researcher ten tunah hian energy tam tham tak dah that theihna tur an zawng mek a, an la hlawhtling ngei ang. Sanghnih sawmnga ah chuan khawvel pumah kan electricity hman zinga a chan ve hi renewable energy a ni tawh dawn a, man tlawm te emaw man awm ang lovin electricity kan hmang thei tawh ang. Ni leh thli atanga power kan neih laiin fusion power a rawn chhang lian chho zel dawn bawk a, tunah hian ram hrang hrang 35 te fusion power neih nan hian an thawk ho va, chu chu ITER an ti a, dollar billion 20 project a ni a, France ramah tunah hian an kalpui mek a ni. Fusion power atanga electricity an siam chhuah te kan hla hmang ngeiin a rinawm. ITER te hian an plasma hmasa ber December 2025 ah peih hman an tum a. 2050 ah chuan fusion power plant tam tak awm tawhin power kan neihna source zinga rin tlak ber leh kan rin ber tur a ni dawn a ni. Van boruak lamah NASA Artemis program hmangin tunah hian thla ah mihring tum tir leh tum mek a ni a. Tun tumah chuan han tlawh ringawt tawh lovin mihring chenna nghet din tum a ni. Hemi atan hian SpaceX, Boeing leh Blue Origin ten tunah hian hma an la mek a. SpaceX phei chuan tunah hian International Space Station-ah an rocket Falcon 9 leh spacecraft Crew Dragon hmangin astronauts vawi hnih ngawt a tir der tawh a. 2024 ah thla ah hian inkah kai hman ngei a tum a ni. Thla ah awm hmun an ben bel hunah Mars lamah mihringte chenna tur siam tura hmalak leh nghal an tum bawk. SpaceX phei hi chuan tunah hian Mars lama kalna tur rocket Starship an siam mek a, a thlawk kang vu vu thei tawh a nia. 2024 ah Mars ah hian inkah kai hman an tum a, an hman bik kher lo mai thei a, mahse 2050 velah chuan Elon Musk a beisei danin Mars ah hian mihring mak ta duai khat vel kan awm hman tawh dawn a ni. SpaceX te hian internet chak tak mai kan hman theih nan Starlink project an kalpui mek bawk a, hemi atan hian Starlink mission hlawhtling takin Vawi 60 an kap chhuak tawh a, satellite sang tam tak van boruakah han dahin lei lamah internet signal an rawn pe thla dawn a ni. Tuna lai ni pawh khan satellite 60 Falcon 9 rocket-in lei orbit-ah a han dah chho zo leh chiah a ni. Space company dang Blue Origin, Boeing, Lockheed Martin leh Virgin Galactic te pawh vansang lamah hian an intlansiak nasa hle a, 2050 ah meuh chuan Thla ah hian chenna hmun nghet mihring ten kan nei tawh ang a, kan lei orbit ah space hotel te a awm ang a, Mars ah mihring te kan cheng tawh ang. Kan ei leh in, 2050 ah chuan kan ei leh in te a danglam viau tawh bawk ang. Kan ran vulh leh a sa kan buaipuina vanga mihring ten greenhouse gas kan tih chhuah hi 150 zet a ni a, hei vang hian nakinah chuan boruak chhia kan pek chhuah tlem nan ran vulh tawh lovin, Sathlaktu thlai atanga sa ang chiah a siam chhuah kan ei tawh ang. Hemi tan hian Beyond Meat leh Impossible Food Company tih vel ten tunah hian thil an siam chhuak mek a, hlawkna cheng vaibel chhe tam tak an tel mek a ni. Thlai atanga ei tur siam chhuah te tunah hian a lar chho hle a, tin Culture Meat a la awm bawk. Culture Meat ah chuan ran talh tawh lovin ran atangin an cell la chhuakin chuta tang chuan sa an siam chhuak thin a ni. Kum 2050 ah chuan hetiang sa deuh hlir hi kan ei tawh dawn a, ran talh vak vak a ngai tawh dawn lo a ni. Kan lo neih dan te pawh thlak danglam a ni tawh ang a, inchhungah vertical farming system hmangin hmun heh lo leh hlawk zawk bawk si hmangin thlai kan thar chhuak tawh ang. 2050 ah chuan khawvel hmun hrang hrangah vertical farm te hmuh tur a awm tawh ang a, mipui punbelh zel te ram leh tui heh lo zawkin min chawm tawh dawn a ni. Biotechnology, Biotechnology lamah pawh hmasawnna nasa tak a awm tawh ang a, kan taksa peng hrang hrang tha lo lai te khawl hmanga siamin kan thlak thei tawh ang a. Tin, stem cell hi cell chi hrang hrangah a insiam thei a, kan tihrawl atanga thluak, brain cell, thlengin a insiam thei. Stem cell hmang hian kan hliam kan tidam zung zung ang a, kan natna te kan tidam zung zung thei tawh dawn a ni. Stem cell therapies hmangin Parkinson leh Alzheimer natna mai bakah zunthlum nasa lutuk te, lung tha lo, kang, cancer leh natna chi hrang hrang kan enkawl tawh ang. Biotechnology dang pakhat leh chu gene editing a ni a. He technology thar hmang hian scientist ten kan natna thlentu DNA an la chhuak thiam tawh ang a, a dang hmangin an thlak thin dawn a ni. Scientist te chuan hemi hmang hian kan natna benvawn tihdam theih an inring a ni. Boruak tibawlhhlawhtu ber carbon kan hman tlem tawh dawn bakah carbon removal technology hmangin boruaka carbon te kan vai khawm ang a, lei hnuaiah emaw kan phum bo thin ang. Kan boruak a ti chhe thei tawh dawn lo a ni. Technology chhang zelah heng kan bawlhhlawh te hi hman tangkai leh dan tur pawh kan la hre chhuak leh zel dawn bawk a ni. Aw le, duh tawk leh phawt mai ang aw. Kum 2050 ah kan khawvel awm dan tur kan sawi zingah khan khawi kha nge thleng vat vat se i tih ber? I ngaihdan te comment lamah lo sawi ve la. Video hi like theihnghilh lo hram la. I thiante thil hre lo lutuk an ni palh ange. I share keuh dawn nia. Tin, lemchan khawvel lamah lemchan lam tui mite tan video hmuhnawm tak tak thlir tur a awm reng a, subscribe in video te i lo en thin dawn nia.